A tirin lei leh van hi a la awm lo va, thil ruak zau tak mai ringawt hi a awm a, chu chu chaos a ni. Tichuan hun engemaw chen a lo kal zel a. Tichuan chu ruak zau tak chaos chu lo sakhatin thil thi thei lo, Gaia lei Pathian nu, Tartarus lei piah lam ram hrem hmun leh hmangaihna Pathian Eros te, thim Pathian Erebus te, Zan Pathian nu Nyx te an lo chhuak a. Tichuan Erebus leh Nyx chu mu dunin anmahni tang chuan chhun Pathian Aether leh eng Pathian nu Himira te an lo chhuak bawk a ni. Tichuan Gaia chuan mipa tel loin fa a pai a, mipa a hring a, chu chu Uranus a ni. Gaia chuan chu a fa lo piang chu pasal ah a nei zui a. Uranus lo pawh fa dang, Auria tlang pathian leh Pontus tuipui pathian te pawh a nei bawk a ni. Lei pathian nu Gaia leh van pathian Uranus te chuan infa rap thlak tak tak paruk, million mit pakhat nei pathum Cyclops an tih te, Argis, Brontis leh Steroids te leh lusum nga leh ban za theuh nei million pathum Hecaton Chris te an nei a ni. Uranus chuan inchhung an fa milian leh maksak tak tak te chu heng ramsa rapthlak te hi ka pawm thei lo a ni. Pathian kan ni a, Pathian chu tha famkim kan ni. Chuvangin heng thil siam rapthlak tak tak te hi vanramah an awm ve thei lo ang, kan peih chhuak tur a ni, tiin lei piah lam khawvel hrem hmun hreawm Tartarus-ah an vai chuan a peih lut ta vek mai a ni. Chu mi hnu chuan lei Pathian nu Gia leh Uranus te chuan infa dang 12 million an nei leh a, chungte chu million 12, 12 Titans, an ti. Rheas, Cronus, Coeus, Hyperion, Aetas, Mnemosyne, Phoebe, Rhea, Theas, Theia, Themis leh Oceanus te an nei a ni. Pathian te nu Gia chu a pasal Uranus a nun rawnna avang chuan a lawm lo hle a. A fa hmasa te chunga a thil tih avang chuan a thinurna a rel hei thei lo a. A pasalina ni eng hmu tawh ngai lo tura Tartarasa a paih luh a fate chu lak kir leh a, a pasal laka phuba lak theihna hun tur remchang a melh ran a. An fa Titans te zinga a te ber hun Pathian Cronus-a chu a pang bawk a nun rawng leh huaisin a ni a. Chuvangin an unau zinga a pa Uranus-a hmachhawn tura a nu ngei thlawp ngam awm chhun a ni. Lei Pathian nu Gaia chuan a pa beihna tur ral thuamah Cronus-a chu favah hriam tak mai hi pe a. Cronus-a hianin a pa Uranus ina Tartarus-a a unau paruk thi thei lo te a tan tir thu erawh a hre ve lo a ni. A pa aiawha Pathian te lal leh Pathian chungnung ber nih theihna kawng tha ber nia hriat avangin a nu Gaia chu a thurualpui ve tawp a. A nu ngiai erawh chuan in tum dang a lo nei daih thung si a. Zan khat chu mi reh thap tawh hnuah Uranus chu tuipui kamah tui takin a muhil a. A mutna kiang lawk thingmuk phena rei tak lo beraw tawh thlawhna chuan inthawm dim takin a va pan phei ṭhem ṭhem a. A favah hriam tak chuanin a pa serh chu a hleh sak ta hlawk mai ni. A serh hleh thlak chu tuipuiah chuan a paih a, a pa serh atang chuan tisa chakna, mawina leh hmangaihna Pathian nu hmeltha tak mai Aphrodite-i a lo piang a. A pa thisen atang chuan milian leh Asrinim, Erinis te an lo piang ve leh a. A pa hnenah chuan a thuneihna tawp tak thu leh Amah chu lei leh vana thuneihna changtu a nih tawh thu hrilhin a pa chu man ta a. Tichuan hun Pathian, Titan Cronus chu Pathian te zawng zawng zinga lal ber a lo ni ta a. A unau nu Rhea chu nupuiah neiin an unau Titan chuan khawvelah ro an rel a, he an rorel hun chhung hi Golden Age an ti a. A pa sir atanga lo piang Aphrodite hi a hnuah Zeus-a fapa, Indona pathian Ares-a nen inneiin fapa Eros an nei a. Eros hi Roman ho chuan in Cupid an ti a, Valentine's Day vela lar deuh naute thla nei, hmangaihna thal keng thin lem hi a ni. Eros hi Spartan lal Menelaus-a nupui Helen-ina Trojan lal fapa Paris-a a hmangaih theih nana a hmangaihna thal kaptu kha a ni. Uranus-a thisen atanga lo piang Astrinim, Lasi pathum, Erinis an tih, Alecto, Megaera leh Tisiphone te a hnu fe a Crete hliar kara Zeus-a enkawltute kha an ni bawk a. Tichuan Uranus-a thisen atanga lo piang ve tho milian an awm leh a, mahse heng milian te hi Zeus-a leh a unaute hianin an ngaih lo va, an ti hlum nual a, a then chatuana hrem turin an ti ta bawk a ni. Milian zinga pakhat Enceladus-a chu Athena-in a that a, Eurytius-a chu Dionysius-an a that leh a, Hippolytus-a chu Hermes-an a that bawk a nih kha. Chung lo milian dang Erimandon te, Porphyrion leh Alkinios-a te bakah milian ho zawng zawng chu chatuanin hrehawm taka hrem an ni ta a ni. Khawvela Titans hovina ro an rel chhung hi khawvel ropui lai ber tiin sawi a ni thin a. Titans unau te chuan infel takin rorelna an insem a. Titans unau zinga naupang ber Cronus-a chu hotu ber a ni a, hun Pathian a ni bawk a, a unaunu Rhea nupuiah a nei a. Rhea chu thianghlimna Pathian nu a ni a, hmeichhia zawng zawng te enkawltu a ni bawk a ni. Oceanus-a chu khawvel tui zawng zawng chunga thuneitu a ni a, a unau lui Pathiannu Thesis-i nupuiah neiin tui lasi leh lui Pathian te thlahtu an ni. Hyperina chu eng Pathian a ni a, nupuia unaunu Theiai leh leichung boruak zawng zawng enkawltu chu neiin ni Pathian Helios-a te, thla Pathian nu Selenai te, varṭin Pathian Eos te hi an fate an ni. Goya chu thiamna, mihring thenthiamna zawng zawng petu a ni a. An unau finna Pathian nu Phoebe chu nupuia neiin fanu pahnih Letoi leh Aseriai te an nei a. Letoi hi Zeus-a nen inneiin Thalka leh rimawi pathian Apollo leh ramsa enkawltu pathian nu Artemis-i an nei a nih kha. Mnemosyne chu hriat rengna, finna pathian nu a ni. Tin Themis-i chu hrilh lawktu pathian nu a ni a, zawlnei hrang hrang leh Delphia zawlnei te hnena hrilh lawkna petu a ni. Kriasa chu van chung arsi zawng zawng enkawltu a ni a, Eris arsi bawr khawm hi a chhinchhiahna a ni a. Iapetus-a chu mihring hun kal leh thinlung enkawltu a ni a, a unaupa Oceanus-a fanu Asia chu nupuiah neiin milian ropui tak phir unau Prometheus leh Epimetheus-a te chu an fate an ni. Heng phir an fate hi mihring siamtu an ni a, Prometheus-a hi a thil siam mihringte hmangaih tak mai a ni a. Mihringte hnenah mei a pek avangin Zeus-a chuan inchatuanin hremna a pe a nih kha. Tin Chiron a awm bawk a, Titan Cronus-a leh Lasi Philri te fa a ni. Chiron-a hi Centaur hmasa ber a ni a, a kawnga chin hnuai lam sakawr a ni a, a chung lam mihring a ni a. A fanu pakhat Endeis-i chu Zeus-a fa Aesis-a nen inneiin fapa pahnih Telamon-a leh Pelias-a te an nei a. Telmona hian fapa Ajax-a Troy kulh beihna tel kha a nei a. Peleus-a hianin fapa Achilles ropuia a nei bawk a nih kha. Chiron-a hi chatuan mi thi thei lo a ni a. Greek ram pasal tha tam tak chu hriamhrei hman dan a zirtir a. Achilles-a pawh a tet te atanga hriamhrei hman dan zirtirtu a ni a. Tin, Greek pasal tha ropui leh lar tak Asclepius-a te, Ajax te, mihring a lu bawng rapthlak tak thattu Theseus-a te, Argonauts ram mutna an hotu Jason-a te, Zeus-a fapa Medusa thattu mi huaisen Perseus-a leh Phoenix te hi an zirtir chhuah te a ni. Lei pathian nu Gia fa dang a pa Uranus ina Tartarus-a a tan tir Hecatonchires leh Cyclops te chu Titan Cronus chuanin a chhuah tir duh ta chhuang lo a. A chhan chu a pa an beih dawn lai khan a nu hianin a thil tum ruk leh a unau dangte hi a hrilh duh lo vang a ni. Gia ina a thil tum a tupa Cronus-a'n a tih duh lo vang chuan a thin ur hle a. Tichuan hrilh lawkna chu a puang ta a, chu chu Titan Cronus hianin fa a neih hunah a pa tih ang bawk hian a faten a lalna an la rawn chhuhsak dawn a ni tih thu hi a sawi lawk a ni. Titan Cronus chuan a nupui a farnu ni bawk Rhea chu a hmangaih hle nain Tartarus-a a unaute la kir leh tura a nu ngei a ngenna a hnial avanga a nu thinurin a pa ang khan a lalthutthleng chu a fapate zinga pakhatin a chhuhsak dawn tih An chhia a lawh kha hre rengin an fa piang hmasa ber Hades-a chu a dawlh ta daih mai a. An fa dang Demeter te, Hera te, Poseidon leh Hestia te pawh chu a dawlh leh ta vek mai a ni. An fa piang a dawlh zel avang chuan a nupui Rhea chu a lungchhiahin a thin ur hle a. Tichuan a nu Gaia hnenah kalin tih dan tur a va zawt ta ringawt mai a ni. Gaia chuan tuna Rhea ina a pai mek naute hian Cronus-a chu a la hneh dawn thu a lo hrilh a. Tichuan Ria chuan inkhrit thlir kara Mount Dikte tlanga pukah a fa chu hring a, a hmingah zu sain Lasi Erinyes an tih Electo, Megera leh Tisiphone te chuan in enkawlin kel hnutein an chawm a. A naupan zual chhung chu Zeus-a chuan inkhrit thlir karah chuan a nun a hmang chho ta a. Riai chuan a nu thurawn chu zawmin Cronus-a hnena a kir leh hnu chuan a fasen thawmhnaw chuan lungtum a fun a. Cronus-a hnena hlan pahin a tana a hrinsak fapa nih thu hrilh ta a. Cronus-a chuanin engkhaw sawi set set lovin chu lungtum chu lain a dawlh ta pawp mai a, bumin a awm tih reng a hre si lo. Cronus-a chuan a fate zinga pakhat chu dawlh lovin Crete thliar karah lasi ten an enkawl tih a hre hauh lo a ni. Hrengat che chuan a thinrim viau ngei ang le. A lo tlangval hnu chuan Zeus-a chu a nu ri ai chuan Olympus-a pathian te chenna inah a la kir leh a, a pa Cronus-a no hlantu ah a awm ta a ni. Chutianga hun engemaw chen a awm hnu chuan Rhea leh Zeus chuanin a pa bum dan tur an rel ta a. Titanis Metis-i damdawi leh ngaihtuahna siamtu pathian nu ni a, Rhea unaunu chuan damdawi siamin Cronus-a uain in turah chuan a telh ta a. Chu uain chu Zeus-a chuanin a pa chu pein Cronus-an a inzawh chuan a pum chu na ta vak mai a, a luak ta nghek nghek a. A hmasa berah lungtum a dawlh kha a luak chhuak a, a fate ho a dawlh te zawng zawng kha puitling vekin a luak chhuak leh ta vek mai a ni. Titan Cronus hi milian an nei kan tih tawh kha. A fa dawlh te pawh hi Pathian vek an nih avangin a pa pum chhungah chuan a nung chungin an awm vek a ni. Ria chuan Zeus-a chu a fapa nih thu leh a fate chuanin an peihthlak dawn thu Cronus-a chu hrilh a. Cronus pawh chu a thinrim kher mai. Chung a fate, Pathian naupang te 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 chu nuai bo tumin indo turin a unau milian hote chu a sawm khawm ta a. Mahse Prometheus, Epimetheus leh Oceanus te chu an tel ve duh lo a. Indona chuan milian Atlas-a chu an hruaitu a ni a. Pathian naupang te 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 unau te chuanin milian ho chu hneh rual niin an hre lo a. Heng milian te hi a mal te te pawha hneh rual loh leh thil ti thei tak an ni si a. Mahse a pi leh Pathian Nugia chuanin Zeus-a chu thurawn pein, Tartarus tan ina a pa Cronus-a'n a tan tir, a unaute chhuah turin leh an tanpuina dil turin a ti a. Tichuan Zeus-a te unau chu mithi khua Tartarus-ah chuan kalin a pa unau a paina a hrem milian mit pakhat nei Cyclops unaute kut za leh lusawm nga nei Hecatonchires te chu a chhuah zalen ta a. Cyclops te chuanin Zeus-a chu ṭek leh khawpui ri chungah thu neihna an pe a. Hades-a pawhin tihbo theihna lukhum pein Poseidon-a pawh tiang thil ti thei an pe bawk a ni. Chung a pa unaute chuan Zeus-a te chu tanpui an tiam bawk a. Titans hote chuan Mount Othrys-ah tan hmun an siam a. Zeus-a te unau chuan Mount Olympus-ah tan hmun siam vein Olympians an inti a ni. Tichuan Pathian te indohna rapthlak tak mai. Titan emaw khi chu a inṭan ta a ni. Remruatna fel tak nen Olympus te chuan inbeiin Titans ho lam bun tura an dah. Kut zanei Hecatonchires unaute chuan in lungpui lian tak tak an chawi fur mai a. A hun takah Zeus-a te chu an hnung tawlh ta a. Titans ho te chu Hecatonchires ho te lam bunna huangah chuan thlem lutin Hecatonchires te chuan in Titans ho chu lungpui za tam takin an lo vawm rawn a. Titans ho te chu tlangin a chim hnan emaw tiin an tlan chhe dar ta chum chum mai a ni. Tichuan Olympians te chuan in um zuiin nasa takin an inbei a, an indo thawm avang chuan tlang te chu a khur hlawk hlawk mai a, khawvel hi tuilian leh trekin a khat a ni ber mai. A tawpah Cronus-a beidawng chuan a unau sakawlh rapthlak tak mai Typhon chu a koh chhuak ta a. Typhon hi a hlauhawm em avang leh a rapthlak em avangin pathian tam ber te chu hlauhin an tlan chhi a. Mahse Zeus-a chuanin chu sakawlh chu beiin kawl phe leh ṭek hmang chuan a that ta a. Sicily-a Mount Etna hnuaiah chuan a phum ta a ni. Typhon hi tlangkang angin Mount Etna-ah hianin a la thawk fo ṭhin an ti a. Tun thleng hian he tlang hi tlangkang irchhuahna hmun a la ni. Kum sawm laia indo hnu chuan Olympians te chuan inhnehna changin Titans ho zawng zawng deuh thaw chu hremin Tartarus-ah an tan tir hlawm a. Milian Atlas-a chu a sang thei ang berah a kokia van khi do turin an hrem bawk a ni. Titans hote zingah chuan Atlas, Oceanus, Theia leh Themisi te chauh chu Tartarus-a peihthlak lo awm chhun an ni a. Titan Iapetus leh Clymene te fapa Prometheus-a leh Epimetheus-a te erawh chu Olympians te lamah an ṭan avangin hrem an ni ve lo thung a ni. Tichuan Titans te lalna chu peihthlain Zeus-a leh a unaute chuan khawvelah rorelin Olympians pathiante an tih hun chu a lo inṭan ta a. Zeus-a chu naupang ber ni mah se, Pathian zingah chuan hotu leh hruaitu a ni a. An unau chuan ram leh thuneihna an insem ta a ni.